Tun tum zirna huangah chuan zirlaite hmalam hun atana kaihhruaina career guidance chungchang kan sawi leh dawn a. Episode one ah khan career guidance awmzia te a pawimawhna te tin zirlaiten anmahni an inhriatfiah dan te kan sawi nual tawh a. Zirlaite leh nu leh pa te tan a pawimawh em avangin tun tumah hian kan chhunzawm leh dawn a ni. Zirlai tam takin tum mumal nei mang lovin lehkha an zir a. High School an zo a, Higher Secondary School ah an zuam zawng zawng an zir zui leh tawp mai a, College an zo va, kal zel dan turah khan an buai ta pap mai thin a, hei hi thil fel lo tak mai a ni a, hnathawh tur nei lo an tam chhan te pawh hi hei vang hi a ni angem tih te pawh hi ngaihtuah ngai tak a ni. Chuvang chuan Career Guidance hi zirlaite tan a pawimawh a, zir tur leh thaw tur thlang mai thiam lo tan phei chuanin a pawimawh lehzual a ni. Tun tumah hian Guidance Counsellor Pu Moses Lalremruata kan kawm reh dawn a, ani hi Falkland-ah chhungkuain an cheng a, Mizo zinga hetiang lama mithiam kan neih tlem te zinga mi a ni a, zirlaite leh nu leh pa ten uluk taka min lo ngaihthlak sak leh turin kan han sawm cheu a ni. Pu Moses, episode one khan chhunzawm leh nghal pawp mai ila, episode one ah khan kan sawi tak ang khan thil chi hrang hrang pawimawh tak tak mai kha kan han sawi a, hengkai an chungchang ah khan khata kan hma bak ah khan an chuang zui leh nghal zat mai ila, kan sawi hma bak chhunzawm nan zirlai te stream thlan dan tur lai khan an lut nghal ta mai langin engtin nge zirlai ten stream an thlan ang. Tunah khanin Episode one tawp lama kan han sawi ah kha chuan zirlaite inhriatfiah dan tur, an tui zawng te, an thaw chak zawng te, tin an thiam zawng te khatiang kha han list tha dan dan ta se la kan han ti a, khat atang khan an stream zir turah engtin nge an luh thei ang, engtin nge an thlan thei ang tih lai khan in lut zui teh ang. Nia, stream selection kan tih hian kan rilru rawn lut nghal chu science nge commerce nge arts tih kha a ni a. Tin, stream selection chungchang hi kan luh hmain tlem te kan sawi belh duh chu a bikin kan Mizo society angah chuan science kan ngaisang deuh hlekin a lang a. Tin, eizawnna lama kal tum nghal kal tum nghal te kan nih chuan commerce kan han target ve deuh ren rawn niin a lang a. Tin, chak vak lo zirah te hian arts te hi kan dah emaw ni chaw tih theih a ni a. Ti kan thenawm nau in a science a lak theih chuan mama, mami la ve ta che han in ti ringawt mai te hi kan kal dan phung tam tak a ni. I tlawm ngaihna avanga kan kan eizawnna tur hi thlan chi a ni lova, kan thiam avang leh kan tui avanga thlan tur zawk a nih avangin khalai kha pawimawh em em a kan sawi Kan kan kawt chat lawk anga matric ah distinction a a pass that avanga chutah science ah leh mathematics a letter a hmuh chho deuh that bawk si chuan maw hetah arts lak san kha chu nu leh pa te pawn an ui an mahni pawn an ui tam tak ah chuan maw. Khati lai kha nia chu chu thil tam tak kan tawn tawh leh kan tawn mek vawiin thleng a la danglam thei chuang lo a nih vangin lai khi kha kan sawi lo lang lo thei lo va a chhan chu nina takah chuan a thuk zawk in han zuang lut ta ila. Class ten ang level a kan zir te hi chu a lo la tlem em mai a, 11 ah hian a zuang dawr tak tak a ni. Chuvang chuan class ten ah te letter kan hmuh pui awk awk kha 11 ah hi chuan a danglam thawk tawh a, a zuan in a zuang dawr tawh a ni tih hriatna lai te ringawt pawh khanin kan rilru chu thui takin kan subject thlan hmain lo zir lawk duhna kha min pe se ka duh em em a ni. Kan lo zir lawk loh avanga kan zuam sual hi tam ta em em a, chu chu keimahna ka lo tawn tawh a nih vang khanin ih ka insawi lang duh bik a. Tin, Science leh Commerce leh Arts thlan dan tur han tih bikah khan episode hmasa zawkah khan point nga kan sawi tawh a, khang ang point nga te atang khan engtiangin nge kei chu Science tih awm mi ka ni a, Kei commerce la awm mi ka ni, kei arts la awm mi ka ni tih kan hriat thei ang tih kha han sawi dawn ta ila. A hmasa berah chuan kan tui zawng kha kan ziak thla vek tawh a. Tichuan a dawtah chuan eng nge kan thiamna, theihna kan neih thiam thil bik kan neih kha kan ziak thla leh a. Tichuan a pathumnaah chuanin kan mi ziak kha kan ziak thla leh ta a ni. Tin, a palinaah chuanin kha kan eizawnna kan duh kan thlana kha atang khan eng nge keimahni atangin i duh kan duh chhan kha kan ziak thla leh a, tichuan a tawp berah chuanin kha kan eizawnna atana kan thlana te hna lo thawk mek a te expert a te kha kawm a, kawm chiang a zir chiang turin kan inti a ni a. Tichuanin engtin nge kan ti ang kan tih chuan khang ang pawhin kan ziah thlak hrang hrang te kha. Khaikhin thlak zar zar tur a ni. Kan khai kan khaikhin thla zar zar anga entir nan awlsam hmel deuh anga lang chu thu leh hla lamah ka tui kan tih chuanin arts lam kha kawk nghal ta rui mai ni. Nimahsela a thiamna zawka khan a rawn support ve leh si loh kha chuanin a tuina ringawt kha chu a lo thlang sual ve thei tho si a. Nimahsela a tuina kha kan dah pawimawh em em na chhan chu A dam chhung atan a hnathawh tura kha a nih tawh avangin, a rilru suk thlek zawng zawng ti danglam theitu kha a nih tawh avangin, a tuina bakah a theihna nen a kal kawp chiah kha chuan kha thil duh ang lutuk a ni kan ti tawh kha. Nimahsela tikhanin kan han khaikhin thla den den anga a points by points khan kan han khaikhin ta den den a, eng nge inmil lo deuh deuh ho kha kan thai thla kan thai chhe zel dawn a ni, kan cross out zel dawn a ni. Inmil lo deuh ho kha kan cross out zel anga a tawpah point hnih ang vel theuh rawn ding chang kha. Tikhan a tui zawng khan, a tui zawng kha eng nge ni, a tui zawng mil khan a thiamna kha a zu compare ang a, aw ka tui zawng leh ka thiamna chu la in mil thei e. Chuan a tuina khanin a personality kha zu compare leh ang, aw la in mil thei zel e. Chuanin a personality leh a skills kha a han compare chho ve leh ang a, aw hei pawh la mil thei, khatiang anga a mil thlak zat zat a, a in mil thlak zat zat a, la chuang bang zawng te kha chu a strong viau a ni kan ti thin ta a ni. Chutah chuanin eng ang kha nge in mil tur kha kan sawi lawk thei lo vangin chu chu science lamah a kal tih ang khan tunah chu kan sawi lawk thei lo a. Nimahsela a tawpa in mil kha chuan a kawk ruih tawh dawn a ni. A tawpa in mil ah khan Science lam kawng zawh theihna tur lo ni tawh chuan aw hei chu science la tlak a ni e. Hei chu science la tlak a ni a, hei chu science la sela a tisual lovang kha kan ti thei tawh a ni. A tisual miah lovang chu kan ti thei lo va. Tunah hian enge a tlangpui hriatna a tlangpui hriatna chauh a nih vangin nimahsela za 80 te chu kan sawi dik. Engtiang nan khatia han thai an thai khan Commerce lampang line a line zawh turah khan commerce lampang line te kha lo kawk ve ruah thei ta a ni. Khatiang a nih chuan hei chuan commerce la tur a ni. Hei chu arts lama kal tur a ni maw? Kha thil stream pathum kan han sawi ta ka lar lar a ni ta kha pa pawh khanin Mizoram ah pawh lak tur tam tak a awm ve tho ta. Mahse kan institution tam berah hian kan higher neihah hian kha mi ta pathum kha aw kan neih tam ber te lo nia. Tin kan hriat lar te pawh an lo ni bawk nen khanin Khang atang khan chu kan theihna, kan chak zawng, kan thiam zawng maw, kan tuihna zawng khang atanga ti han han tih an tih khanin ih han sawr zim zel sawr zim zel khan ti khan lo chhuak chin kha chu lo awm ve dawn kha chu lo ni ta. Tikhan a lo chhuak mai ta a han ti ta ila mai han tih khan a fiah tawk lo mai thei a. Nimahsela han Mahse khami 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 a then han kan sel a, a then hei ding chang rawh se an tih kha a awl ai lo mai thei. Awl ai lo mai thei a. Chuvang tak chuan ania tlem a inkaihhruaina ta. Chutah tak chuan ania career guidance kan han tih kha ih a pawimawh em leh zual em em chuan inkaihhruaina tak tak kha lo ti rawh u tia homework ang mai inpek kha chu thil thei a ni. An ti thiam em tih lampangah kha kan ngaihtuah ngai ni avangin chuvang taka guidance guidance counselor kan awmna chhan leh guidance counselling kan pek a ngaihna chhan kha chu a hrual mum pui tur khan kan pawimawh ta em em a ni. Tin, kan han thai zel ang, kan han thai zel ang a, eng nge a tawpa lo ding chang a kha ih science lam a lo ni em tih kan hre thei ang, kan han ti tak na chu science lam a nih leh nih loh hre tur khan eng nge kan ti ang tih kha zawhna awm leh thei ni ta a ni. Chutah tak chuan ka chhanna chu science lam awm leh science lam a nih leh nih loh te zel kha chu ti mai teh ang, kan lo inhai kuak ve ngai. Eng hi nge science lam, eng hi nge commerce lam, eng hi nge arts lam tih kha chu kan lo inhai kuak ve ngai. A chhan chu ka sawi tawh ang khanin nu leh pa te tih tur, zirtirte te tih tur leh counsellor te tih tura kan dah vek avang hian kan thlamuang sual rei tawh lutuk a. Chumi tak chu anmahni na tih ve tur ang an ngaih loh avang khan inhai kuakna speed pawh muang em em a ni. Chumi awmzia chu khatia kan kaihruai tawh hnuah kha chuan a zirlaiten anmahniin Thutlukna tawp, thu tawp pakhat chu an siam tur a ni. Tiin a ngaihtuah tawh rawh. Aw. Siam thei tawh, siam thei tur. Kaihhruaina kan zuk ve anga, kan hrual mumpui anga, a tawpa thutlukna tak tak chu anmahni siam tur a ni. Tiin a ngaihtuah rawh. Thutlukna tak tak hi anmahni na siam a pawimawh em em chhan chu tam tak chuanin ka duh vanga zir ka ni lo, ka pa in zir rawh min ti a, han in tih mai te, an nin lutuk avang leh an tuithlawt lo avanga mahni pa te han puh leh mai te hi Thil tam tak a awm a, mahni nu te, mahni chhung te han puh leh mai tih thil tam tak a awm a ni. A nihna takah chuanin an mahni puitlin tawk loh vang te pawh kha han ti ila, a ni a zawng zawng chu ni kher lo vang a, kan inenkawl dan a dik tawk lo vang te tih kha kan sawi tawh bawk ta a. Chuvang chuanin khatah kha chuan science ah engte nge awm, commerce ah engte nge awm, arts ah engte nge awm tih lo zun chhuah kha chu an lo zawng chhuak ve tawh ang a. Tilaia inkaihhruaina point nga kan sawi nen khan an en rem ang a, tichuanin engte nge thlan tur tih kha chu anmahniah chuan a fiah tur a ka ngai. A ni khawp mai. Ka lai kha pawimawh khawp mai a, mahse hnialna pakhat chu nu leh pa ten an kaihruai ta, strong deuh mai a, nawr deuh mai ta a ni. E chutah khatah kal rawh, chumi kha mi a tha, chuta i kal chuan hna vang dawn, eng nge i thawh ang chuti kha ti maw? Chuvang chuan science la la, chumi kha mi zir anga e hetah engineering lampang lo tuipui deuh phei kha chuanin chutah khatah i kal anga IIT te pawh lui tum anga chuti kha ti. Nawrna deuh, medical lam lo tuipui deuh phei chuanin doctor ah chuan mi kha mi i zir chhuah hunah khan heng i zir hi chuan thaw tur i buai dawn lo. Heta i kal hi chuan eng ei thaw ang ei thaw ang maw? Sawi nawi sak deuh mai kha a awm a. Zirlai thenkhat chu khatia an han kaihhruai a, an han kal tir a, tifu ta riau kha an tam ve bawk a ni. Chuvang chuanin nu leh pa tena khatia strong deuha duhthlanna an zuk neihpui kha chuan zuk ti thei mai, zuk tuipui zui mai khan lawm ve bawk a, khang pawh kha a sual lo a chuan chuang ve tho lo maw? Chuti lai tak chu kan chuti lai tak chu kan sawi duh ah chuan khatiang ang kan tihpui avanga sawt ta zawk nu leh pa te thu awih avanga puitling ta zawk ti mai teh ang kha Tam tak kan awmna chhan chu enge kan tih chuan episode one a kan sawi bawk kha Mizo chu kan muang a ni. Kan muan avangin class six vel atang tawh a engkim sawi zat zat a, zir chiang a, strong taka a tui chhan leh engvanga ti duh nge a ni tih a sawi fak fak theih loh chuan a nu leh pa chuan ai tum chhan chiang lo em mai tiin an duhna lamah chuan an nawr liam ta zel thin a ni. Chu tak chu episode episode one a kan sawi kan muang kan tihna lai ki ah khan kan muan vanga nu leh pa tena nawr ngai tih tih kha kan nih vang kha a ni ta a ni. Chutah tak chuan nu leh nu zirlai ten mawh kan phur. Aw zirlai ten mawh kan phur ta a ni. Tichuan role of student te kan la sawi chho vang a, khami nu leh pa ina kan a nu duhzawng a pa duhzawng zir tura innawr luih ngai lo khan naupangin a kan tih ve tur kan nei a ni. Chu chu kan kan sawi chho tur a ngai ang. Aw ni e. E kha pawimawh khawp mai a, e khalai pawh kha han lut chilh zel engtin emaw han sawi zui zel kha chak awm amaherawh chu e thil dangah kan kalsan ang. E kha nu leh pa tih te anmahni in a hrualmum theih chin tih te pawh khan an sawi ta. Sikula a enkawl tu ber chu zirtirtute kha an ni ta a ni. Chuvang chuan zirtirtute pawh hian Zirlaite hi he guidance lamah hian engtin nge kan kaihruai ang? Engtin nge kan tihpui ang? Hetia teaching pangngai kalpui ngawr ngawr ringawt te chu tunlai khawvelah hian a tawk ta lo deuh ni hian a lang si a. Chuvang chuan engtin nge zirtirtuten kan pui ang? Enge kan tih tur? A hmasa bera kan sawi duh chu pre-mortem kan tia a thumal chu pre-mortem a ni a. Pre-mortem ina a sawi tum chu entirnan sawi ta ila fiahin ka hria. Thlalera Thlarel ram ro lutuk a i kal dawn a, thlarel ram ro lutuk a i kal dawn a nih chuan ni a sa dawn tih i hria a, i tui pawh a hal dawn tih i hria a, nimahsela tui paina chang i hre miah lo a ni. Tui paina chang i hriat loh chuan i tui a hal ngei a, i buai ta ngei bawk ta a ni. Nimahsela pre-mortem in a rawn sawi tum chu i kalna tur hmun khawi lai nge, engte nge i mamawh dawn tih i ngaihtuah lawk ang. Tichuanin thlarel thlalera kal ro ro kha tui pai in zo tawh leh tui pai lo tui hal dan level kha a inang thei lo hrim hrim a ni. Chuvang chuan zirtirtute hian school kan kal dawn hian naupang hauh ngai an awm dawn lo tih kan sawi lawk thei miah lo. A mood ti off em em a, thin ti rim em em turin naupang an awm dawn miah lo tih sawi lawk thei lo a. A hlimna em em siamtu tur naupang an awm dawn lo, an awm dawn tih pawh a sawi lawk thei chuang lo a ni. Chuvang chuan zirtirtute hian kan tih mak mawh nia ka hriat chu school kan kal dawn hian zirtirtute ten kan tih tur chu nitina kan ah kan hmachhawn te chu naupang an nih vangin naupang enkawl dan tur an inngaihtuah lawkna kha pre-mortem a tih chu ni ta a ni. Tichuanin pre-mortem ina sawi tum chu thinrim naupang homework ti lo rawn kal ta se engtin nge hma ka lak ang? Naupang tap rawn kal ta se engtin nge hma ka lak ang? Naupang uniform halin rawn kal ta se engtin nge hma ka lak ang a, eng tawngkam te nge ka hman ang tih zawng zawng kha a ngaihtuah lawk ang. Nimahsela a hun a rawn thleng a, aah ka tum ang zawng ka thei lo a ni a lo ti nih pawhin a ngaihtuah lawk leh ngaihtuah lawk lova a awm dan chu inang thei chuang lo. Tui pai, tui in zo tawh, tui hal leh tui pai lo, tui hal inang lo ang deuh khan. Chuvang chuan zirtirtute hian school kan kal hma hian naupang enkawltu tur kan nih hi chiang reng. Vawiin chu a nu leh a pa te kan zirtir zawk dawn tlat mai tih awm lo. Nitinin kum tluanin naupang an enkawl dawn. Chuvang chuan an kum tluan an enkawl tur naupang te laka an tawngkam hman dan tur te, an awm dan tur te, hau an ngaih an hauh dan tur te, zil an ngaih a zil an zilh dan tur te, fak an ngaih an fak dan tur te an ngaihtuah lawk hmasa tur a ni. Chu chuanin thil tul lo, thil buaina kan tih ang zawng zawng kha a veng tam tak a veng thei a ni. Za sawmriat te chu veng thei a ni. Ka insum zo ta lo alawm mawle han intih kha thil awm a awm mawh lutuk a ni. Chu chu ka ngaih pawimawh em avangin pakhatna atan kan sawi lang ta a. Tin, Nachinah episode one ah kan sawi tawh a, kan hna a nih avangin kan zirtir nge, an thiam ka tak tak kan duh avangin kan zirtir tih lai kha pawimawh em em bawk ta. Kha kha chu zirtirtute kan nih chuanin kan hre vek tur a ngai la, sawi thui lo ta ila. I naupangin school nuam an tih theihna turin eng nge tih theih ka neih? Engvangin nge drop out an awm na chi episode one ah kan sawi tawh engvangin nge drop out an awm tih te engvangin nge an thiam an thiam thei lo kan han tih te tin i an subject lak kan sawi kai lawk chu an subject lak lo na lamah eizawnna lampang a sawn daih kan han tih te hi tam tak chuanin a thiam lo em a a subject lak a kha eizawnna dang a dap a ngai alawm kan ti thin a ni nimahsela Chutah tak chuan career guidance pawimawh em em na chhan chu a thiam lo em a kha zir lo zir lui lo tura a thiam em zawk a kha zir nghal mai a kha a sual tam pui lo zawk ta a nih chu. Chuvang chuan khati zawnga kaihruaitu tur khan zirtirtute hian tih tur kan nei ta a ni. Tichuan sawi kai chho ta ila zirlai naupangte danglamna zirtirtute chu kan hriat phawt a ngai. Tunge rilru chak, tunge rilru chak lo, tunge zir chak a tunge zir muang. Tunge class ah tawng duh, tunge tawng duh lo tih zawng zawng khan zir zirtirtute chuan an naupang te an zir chian vek a ngai ta a ni. Tichuanin an zir chian vek hnuah khanin pawimawh em em ka tih chu an chhungte an family background kha an zir chian tel em em a ngai a ni. Naupang hi rilru hahna tak neiin school a rawn kal em? Rilru hahna tak nei a rawn kal kha sawi chhuah hreh si a kha. Zirtirtuten harsatna a tawh avang homework ti lo a rawn kal a, zirtirtute kan lo hauh hrep mai si chuan kha naupang khan school kal nuam a ti tawh lo vang a, school kal nuam a tih loh chuan zirlai reng reng a tui lo ang a, zirlai reng reng a tui loh chuan stream selection tih vel te, career option tih vel te a rilru a awm dawn lo reng reng. Chuvang chuan an family background chhut sak kha pawimawh em em tak a, school kal nuam a tih theihna tur eng nge tih theih ang? Tin engtiang nge ka lo dawnsawn ang? Chung zawng zawng chu a ti hmasa vek phawt ang a. School nuam tihna khan zir zel chak na career ah khan awmzia nei tir nghal. A nei tir vek ta a ni. Naupangin school nuam an tih phawt a ngai. An an zirtirtute an ngainat phawt a ngai. An ngainat lova an harsatna te an hrilh hreh chuan naupangin school a nuam a ti lo nghal a. School nuam lo tih chuan nuam tihna dang a zawng a tlan bo te. Khawi khawi lam ni lo lo tei rawh lai te school ban a nuam tih zawng zawn te chu chuvang chuan school te pawh hian activities base hian eng zirlai hi kan tih tam tul em em a ni tichuanin a e zirtirtute chu dawt tel miah lo thu dik hlang naupang kan zirtir a ngai vangin kan in update ngei ngei a ngai ta a ni a Chuvang chuanin khatah khan kan inchhiar zau pe a ngai a, thil thar lam kan hriat a ngai a, naupangte dinhmun hrethiam lo lek a, ih mi hlui hlui tawh lutuk, naupangte boruak hip hip pha lo leh lutuk a kan awm chuan naupangte level a ka indah thiam a ngai a ni. Chuvang chuan khatiang zawng zawng ti tur khan in update te lo ngai a, ih inchhiar zau te lo ngai bawk a. Tin, ih pawimawh deuh pakhat chu naupang hi engtianga lehkha zir chi nge a nih? Chhiar ngut ngut chi nge? Chhiar ri lauh lauh ri miah lo a en ngut ngut chi nge? Chhiar ri lauh lauh chi nge? Taksa eng emawni che awm ngai chi a kha. Chu chu a learning style kan han tih a sap tawng chuan VAC an ti a, Visual, Auditory leh Kinesthetic a ni ta. Chumi chu naupangin eng ber nge a neih tih kha zirtirtuten an hriat ngei ngei ngai ta a ni. A chhan chu naupang kha chhiar ri lauh lauh lova thiam thei lo a nih chuan bengchheng suh u, ngawi rengin zir ro a tih si kha chuan kha naupang kha thiam thei dawn miah lo tihna a ni. A subject tui zawng ni miah lo mahse a exam na a exam ve ngei tur a nih si avang a zir ngei ngei ngai, a zir lai karah a zir dan style a thiam dan ang style ni lo si a zirtirna pek an tum leh si phei chuan a tan chuan school chu. A hrehawm lutuk kha ni ringawt. Har tawlh har tawlh tawlh tawh mai dawn a ni. Chuvang chuan tih tur dang a zawng chuk tawh mai ang a, amah a nuam a tih theihna tur khan. Chuvang chuan zirtirtute hian kha naupang kha engtianga lehkha zir chi nge ni a, chhiar ngut ngut chi nge, chhiar ri lauh lauh chi nge, taksa che vel, zawng sih siam sual kan tih te hi, zawng sih siam sual tih hi sawi fiahna dik a ni lova, kinesthetic learner an ni a, an taksa che awm khan concentration a pe zawk a ni. Chuvang chuanin heng te hi chu dawhkan sir lamah te tukverh bulah te thut thleh thut tir tur an nih vangin kha kha a hre lo a nih chuan duh tawk an tan theihna hmunah khan maw zirtirtu chu a vaw mai dawn a ni. Kha kha an learning style an lehkha zir dan a lo nih si a avangin zirtirtu chuan min hrethiam lo min pawm lo tih khan rilru put hmang tur chu nih mai avangin chung zawng zawng te chu hre tur chuan zirlai naupang te zirtirtu ten an chik a ngai ta em em a ni. Chik dan hrang hrang te chu sawi tur a awm ang a, nimahsela tun hunah chuan kan sawi vek seng lo tur a ngai ta ila. A pawimawh hlawm khawp mai kha. Zirlai ten nuam an tih theihna turin zirtirtu chuan ngaihtuahna chi hrang hrang tuna kan ngaihthlak tak ang khan hman a ngai a ni tih kha he khalai han khaikhawmna pawimawh tak a ni awm e. Tichuan i zirlai tena kan han tih ve tur laia khan han lut zui ta ilangin hemi career guidance ah hian mahni inhriat chianna tur tih te kha kan sawi tawh a, kha mai bakah khanin eng nge ni an lo ngaihven ve na tur laia kha khalai kha role of student khan an ti dawn nge ni khati lamah kha in sawi kai leh lawk ang hian. Naupang hian zirtirtu te leh nu leh pa te hi engkim a rin vek loh tur a nia. Kan rin vek avangin episode lamah hmasa lamah te pawh kan harsatna awm ang chi kha kan sawi kai tawh ta a ni. Number one ah chuan naupang ina kan lo tih ve turah chuanin engvanga lehkha zir nge i nih tih kha inhrilh nawn fo mahni leh mahni zingkarah darthlalang a thawh hnem a mahni infuih thei thil tangkai lutuk a ni a psychology lam atanga chhut phei chuan khalai chu kan lut thuk hman lovang a sawi ta lo mai la khatiang ang deuh khan mahni inhrilh hriat hi pawimawh em em a ni engvanga lehkha zir nge ka nih tia inzawh fo hi Chu mei chu tawk lova a lehkha zir chhan hi a ziak thla tur a ni. A ziak thla ang a, a science zawng a chhut zel phei chuan muscle memory kan tia. Engvang nge mathematics hi a chaw chaw tam tur zirtirtuten an ti kan tih chuan kan muscle memory hian a lo store ve a ni. Khatiang kha ni vang khan kan lehkha zir chhan kha a ziak a ziak thla tur a ni. Thlaruk danah a ziak thla thei phei seng chuan a tha. Chhan chu mihringte chu kan thil hmuh leh kan thil hriat ina min hruai kawi reng a nih vangin. A lehkha zir chhan a ziak thla tur a ni. Tin, a lehkha zir chhan a ziah thlakah kha a chhiar nawn a chhiar nawn phei chuan amah a kaihruai dawn. A nun a kaihruai let daih thei. A thil tih tuma kha khanin a tha zawngin chuvang chuan a nia autobiography ziah tur ziah a tha kan han tihna chhan te pawh hi mahni chungchang ziah a tha kan tihna pawh kan thil tih that kan zut chhiar hian ka ti peih tawh lo hei chu kan ti ngai miah lo. Tih zel duhna mai an hring a. Mahni kha min fuih ve tlat a min fuih ta a ni. Kan thil tih that loh zahthlak deuh kan zu chhiar fuh hian kan ti chak nawn leh tawh ngai miah lo. Chuvang chuan ania ziah pawimawh na chhan chu. Chuvang chuan a lehkha zir chhan a ziak thla tur a ni. Tin, a kan nih tum a hi kan zir chiang em em tur a ni. Enge nih tum Mizo tam takah chuan enge nih tum tiin min rawn pan tute pawh ka zawt doctor an tia. Engvangin eng doctor nge nih duh? A ka hre lo. Tih ang chi mai te. Zawhna an hmasa ber chiah an chhang thei a, a dawttu kha an chhang thei tawh miah lo. Maw? A then te phei chuan ngati nge doctor nih i tum kan han tia, eng ang doctor nge nih i tum kan tih hmain eng ngati nge doctor nih i tum tih kha ah ka hre lo, ka chhungten ni rawh an tia an ti ta mai mai ni. An nih tum kha an zir chiang miah lo a ni. An zir chian miah lo avangin zawhna in Inkailawn ang chi hi an chhang thei miah lo. Kan han zawh pawh a engvang nge doctor nih tum chumi chu ka tih duh vangin eng ang doctor nge nih duh chu chu chumi doctor chu engvang nge engtin nge hnai thawh ang tih a zawhna pawh te indawt zar zar a sawm lai chhang par par thei chu an tum hin chiang an lo zir chiang tawh an research an lo nei fe tawh tihna a ni. Kha kha chuanin a mitthla ve fe tawh a mitthla ve fe tawh a lo zir chiang ve fe tawh chuvang chuanin Khatiang lo zir chiang fe tawh kha chu career guidance and counselling ah pawh kaihhruai vak ngai an ni tawh ngai lo va. I entirnan doctor line ah hianin chu chu ka ti duh sia ka rilru buai reuh mai a hemi certificate hi ka zir leh duh sia rawn ti zeuh zeuh te chu an awm. Nimahsela class six vel atang tawh khatiang zawhna chhang thla nghal zat zat thei kha chu an tum hi strong em em ta a ni. Tin, Engti zawnga lehkha zir thiam chi nge i nih? Nachina role of a teacher kan sawi ah khan engti zawnga naupang kha lehkha zir thiam chi nge a nih tih naupang a hre tur a ni kan ti ang chiah khan kha naupang khan engti zawngin nge lehkha a zir thiam? Engti zawngin nge a rilru chak? Zingah nge rilru chak, zanah rilru chak, nge tlaiah nge chhunah tih kha a inhre tur a ni. Mahni inhre miah lo khawpa la try lo pawh kan awm, kan tam mai. Chuvang chuan naupang chuan eng hunah nge ka rilru chak ber tih a zawng ngei ngei tur a ni a. En ngut ngutin nge chhia rik loh lohin nge taksa che vel kual hian lehkha ka thiam chak tih a hre turin a try ngei ngei tur a ni a. Tin, ih a lehkha zir hun chhung hi motor te pawh kan start a kan tlan chhuak nghal ngai lo, engine kan warm up thin. Kan zir hun chhung tawi lutuk hi kan thluak kan warm up hman ngai lo va, chuvang chuan ka zir sa ka theihnghilh, zankhuain ka zir a, maw zanah ka zir a zingah ka theihnghilh leh vek kan tih hi a rawn awm chhan kha ni ta bawk ta a ni. Short term memory leh long term memory te ania sawi thui chu chak awm khawp mai, nimahsela naupang chuan khang zawng zawng kha a lo tih ve ngai a ni, a lo zir chian a ngai a, a lehkha zir chhan a hriat a ngai a, a lehkha zir nuam a tih dan leh a thiam theih dan, a rilru chak dan level zawng zawng a hriat vek a ngai. Chu ang zawng zawng chu a lo tih chuan zirtirtu ina school a a kaihhruai dan pawh a danglam vek thei ang. Chu chu ka sawi. A nei tak chu aw a pawimawh hlawm khawp mai kha naupang tena zirlai tena kan han tih tur point chi hrang hrang te a ni a. Khami bakah khanin eng nge han bel duh zawk i nei em? Umm kan bel duh chu entir nan tunah te pawh hian tiang career guidance hi a pawimawhna kan han sawi chho kan han sawi chho va, a tawp a tawpah chuanin umm eh eng nge ni i tum ruh chuan i duh chu i ni thei em em ang tih hi kan infuihna a ni a ni ta fo mai a ni. Ih tuina zawnga tum ruh hi a tulin ka hria ka hre tawh a tunlai khawvel angah chuan ih In normal tawp lova mahnia tuina zawnga tum ruhi pawimawh em em in ka hria a. Engvangin nge lehkha a zir ve tau tau a, science a la ve a, a sum lawng a sum dawng leh daih kan tih kan tih chuan a eizawnna engvangin nge thlak leh daih kan tih kan tih chuanin a tir atang khan sum dawng turin lo in ring sa se lang chuan tuna a hauh a hausakna zawngin teh tawh mai la kan lehkha zir chhan leh tianga a lehkha kan zir chhan chu eizawnna kan ngaih pawimawh lutuk vang a ni ta a ni. Tin, a eizawnna engvangin nge mi a thlak In eizawnna thlak kan tih a hlawk zawk vangin kan thlak a ni. Hlawk lo zawk kan thlak ngai lo. Eizawnna kan ngaih pawimawh zia ti langtu a ni. Chuvang chuan a tawp a tawpah chuan eizawnna kha kan dah pawimawh ber si avangin kan eizawnna a i kan eng nge ni kan hlawhtlin theihna tura tun atanga thahnem ngai taka kan innawr a, kan ngaihtuahna kan siam kha tul em em in kan hria a. Eizawnna nakin thlak kual ngai lo tura tun atanga rilru bul fuk tak Pu a kan tih kha ngaiin ka hria. Chulai chu kan goal pawimawh tak a ni ta a ni. Vawiin atan chuanin zirlai ten kan han zir chhuah hnua khatia kan zir lo lam daih va thawh ngai lo tur khan kan zirna nena in kawp kai rem taka hnathawhna kan luh nghal chat theihna atan khanin guidance, career guidance kan han tih hi pawimawh ta em em a ni a. Ih kawng chi hrang hrang kan han sawi ta a, zirlai kan dil lai atangin kan zir tur thlan kawngah Kan fimkhur a ngai a, tin mahni kan inhriat chian a ngai a, nu leh pa te pawn kan tu leh fa te kaihhruaina kawngah ngaihtuahna kan hmanpui a ngai a, zirtirtu te pawn khati lampang rilru pu chungah kan inkaihhruai kha a ngai a ni tih te kan sawi chho a. Khawvel hmasawn zel karah hianin zirlai leh zirtirtu te leh nu leh pa te pawhin hriat tur kan nei chho zel a ni tih kha kan rilru awm selangin kan sawi tak atang khan heti lamah hian hmasawnna kan nei chho zel ang tih kan beisei a ni. Awle ka tih zawng kha tun ṭuma hun kan.